thir tu zong song te chipai vek kule tun tuma movie ganin hole tur hi til de ti 2021 na an ti chua kanin ho don ani movie bultan na chon ema lo langin kar lo khala mi pakhat ming to manen chon hotel room a ti donin zu te chon in du na ema chu lim che lo te mela chon lang to ma ne na chon in mu thei to lo tur thu chu rila to ma chon ril ru thak dang lam sa ka tuma ema chu pasal nei to nin to manen hian a ru kin ngai zong ani chu wang chon to ma chu thena du ni ema chon room chu cho chen na pasal office lam chu pana marka nga lai chon ma ka secretary chon pangpar lo pe in marka hi tor ni lo tling takania ema chon a pasal do kana police case file chu muwa file chu zuk bi chuan ama thalak chu zuk muin amai vela te chuan dule hliam lo nu ya ma ka lo lu chuan ema chon thomno hatura du chu lo halo ni te ba muwa inde tura an chu ma thomno thlak le tur chuan du thur ril ema chon ko ta chuan enge ken tin zota ma ka chuan ema sei sa tu parol an phal sak chu an sut le ni ti thur rila an pani chuan leave lam panin toman va to ka toma chuan boss na pui lo mun pui wang chuan a lau thong ro le a emai nen chuan in hrangai lo angin nanum ta vel emai chuan a pasalin korsen hatura du chu a ha a marka chuan emai ma chuan velvet sen box chu ron nor phein a chunga chuan steel manga siam thri lo ma marka chuan he thri hian nget taka kum som pakhat chuang anin neina entir thur rila ema chuan thil pek ken chu phorve bok a team du em mai super bowl en na cricket pani chu rompora marka chuan lo nol sak restaurant table danga chuan mi pakhat chuan a bial ni chu alo propose ve meka ema chuan a pasal ne na an himlai ni te chu chui kirin bathroom a chuan lutin meche pakhat chu alo lut ve le a ema chuan thil en thlak dang lam tei thu alo rila chu nu chuan ema te sei chu pom chialo markale ema chuan restaurant chu an chua sana marka chuan ticket chu dokana chuan kalsanin pona chuan marka chuan surprise dang nei le tu sei ami te tuam saka vuram na lam chu panpuya ema chuan khoilam ange min roi don tin a chota marka chuan sei the ri lo thuin lo chang ema chu lau thong takin ami tom na chu phelan tuma marka chuan lo danga atopa chuan ala thlat thowa an men chuan dil kama anin lam chu an panani ti amua marka chuan hlimlai hun chu chulai hmuna chuan anei le tarle abe se ani marka chuan thutirin ami chu atom sakle a emai chuan ami tom na chu la thla a anin chuan bati le ros te chu mun tina chuan a hmua dokana lekha chu a chiara kathin lung zong zong in ka hmangai che ti thleng rinom takin ileng du nang te lo in ziak emai chuan room chu fangkualin room thim dewa chuan a luta anin nei ni an thalak te le mun sang sanga an jin na thalak te chu lo in tara recording player chu muin play me tin ziakin la chuan playa room chu luakhat in chunglam chu pan chhole a pasal chuan champagne nen lo ngakin an panin kar chu ala thalo ti ria chu siam thata do ni khuma chuan mudunin atuka emai an har chuan a pasal khumpula thu chu muwa maka chuan mu thale thalo te lo zota emai an thut chuan a ko chu han kap chuan a thlun zamani ti muwa zona zot ngal maka chuan thohun to ni tin lo changa tin kap lum zui ta mia emai chu khuma tang chuan a tla champui tu tura awa a pasal ruang nun nei to lo bula a tan dan chu ngai tu a police call an tuma maselen line chu lo nung lo chen chu silaya an ti chan tum le a silai mu lo to lo marka chu wardrobe lama chuan nuk pe a anin nei kor chu lo marka nual samnan chuan mangin stepa chuan nuk thla che sual zuin an le thla top topa an hoi chuan kongka lun hong ho chu muwa kongka chu kharin apa chu dokana chuan muwa cell phone zonga pangpar khoina ma kana da chu muin tinun an tuma anung theilo drawer la cabinet te chen kualin lo ruak feka nom bom chu hai le in kar cha be muwa ma ka chu pona chuan nuk chuakin karan tinun chuan petrol chu ma ka chuan lo hip chuak fek radio chu play thutin ma ka chuan music kara chuan lo rin ma ka chuan heng thil zong zong ati chan chu anu pui chu la ka lungoi lovin mi padanga hoisan ani te ria chuwa wangani tin soya
emai chu in lamai nuk phei lein a hmai chu phi fai thi chu lak thla kan tuma a lak thlak theilo ti mu chuak in hnuai room a chuan in hnuk thla le bungraw le hmanrua reng reng alo awm lo in chunglamah bawk chuan ker le ngai tir hria harsa tak le riti tak chung chuan in hnuk chho le ta chuti lai chuan an mut dun lai te chu a hra chuak wai wai a room pakhatah chuan tawmahnen an thlalak dunna chu alo in tar a amah khawihtu Bobby thlalak chu a hmu bawk recorder ah chuan play mi tih in tar a hmu le a an play le chuan MI beih a tawhzahna markana interview na chu alo awm chu chuan in tawn dan hmasa ber ani bawk MI chu thinrim thutin recorder le thlalak te chu a ti chhia a thut chuan in lampana kar lo tlan thawm chu a hria kawngka kaltum chuan a in hnuk phei vat a tawmaw chu kawngka atang chuan a hria ema chuan a nge lo ti dawn a zawta tawmah chuan ama hnen atangin tranpui a ngei thu message a dawng tir hril tawmah chuan FBI ho vin mark a office chu evidence case ti chingpen case awangin an en fia tur hril a a tawpah chuan emai chuan kawngkhar chu a hun sak ta tawmah chuan makka ti hle police nen a hril mai dan tur pawh hriat thiam har ati emai chuan enga tan ma ngai lo thunga police chu trampui tur a ko turin a hril chuti lai chuan motor dang local thawm chu an thra le ta tawmah chuan kawngkhar tur a hrilin keimah ka lo hril fel mai ang tiin a hril a mipa pakhat chu kar atanga lo chhukin inchhunga siam that tur thil a nei thu a sei a tawmah chuan pawisa peka kal bo tir le mai chu a tuma chupa chuan kalsawn a tum hau lo boruak chu so sang chhota kar atang chuan midang lo chhuk ve le in tawmah lam chu panin a rawn vit ta pawp mai inah chuan lutin tawmah vit tupa chu Bobby kha lo ni a a thianpa chu unau pa Jimmy a ni Jimmy a chuan tu ma than tum lo tu a sei a Bobby chuan bengchang lova ema zong chhuak tur chuan ati ema chu a birua kawngkhar le lam atangin in te lamah chuan in hnuk phei le a marka kawt chu tan sak ta hmia mai Jimmy chuan thisen chu a rawn hmu a in te lam en chiang tur chuan a phei a ema chu a lo birua Jimmy chuan marka rawng chu a hmu a Bobby chu hril ngalin Bobby a chuan marka chu an mani ruai tu ani awangin ema chuan zun hmu nge ngei thu a sei a a chan chu ema chawin an hlo lak na tur safe code chu hria safe chu an ven chuan fingerprint le code alo ngai a ema chuan petrol bomb a hmu a garage lamah chuan hnuk pheiin Jimmy chu pawn a lo chhuak ema chu fura chuan biruin garage ava thlen chuan petrol chu a thun ngal a Bobby chuan garage a thil che chu hmu en chiang tur chuan a vakal ngal tayar te chu vit ke velin solar a chuan a birua Bobby chuan solar lam chu pan le a ema chu in chung lamah chavin ema an ron hmu trep tia chuan car chuan mani ti boinan chuan an ti ri vela car lamah chuan tlan phei ngal chuti chung chuan ema chuan tawma car chabi chu zong lein Bobby le Jimmy chu in hnialin a chan chu Jimmy chuan kala du to ani mahse Bobby chuan ema in zela kum som chuanga khung awangin tha a du thu a sei a in chhungah chuan in nan le tur chuan an lut le a Bobby chu in chungah chuan a chhawa thil chevel te chu hmu a thil a zon lai chuan ema chu chair hnung atangin a lo chhuak thu ta golf khelna chuan a rawn vawhhlut a top a ceiling atangin hnung zawng chuan a tla Jimmy a chuan in chunga thawm en chiang tur chuan a tlan chho ngal a car a ti nun dawn lai chuan Bobby a chuan a pot chhuak a an in sual lai chuan ema chuan 911 a call man engmah sai hma chuan Bobby a chuan a ti chia sak Jimmy a chuan thatlo tur chuan a lo ngen le Bobby a ve thung chuan a tranpui lo chuan a tha ve tur thuin a vo Jimmy chuan ramati ta Bobby chuan ema chu a chu thluwa ema chu a har chuan marka rawng bula chuan handcuffin a hara ema chuan ko chu hriat lo thu a hrila Bobby chuan marka ema propose ni ani thu a sei a ema chuan engmah soi du lo a chan chu an tha ngal dawn wangin Bobby chuan a hril lo chuan a ka zung tanga tan sak tur thu a hrila Jimmy chuan Bobby chu norson a tuma Bobby chuan a lo namson Jimmy chuan pistol kum hnuai mi chu va hmuin Bobby chu tinin ema chuan a handcuff an phel chuan a hril tur thu hrilin an phel saka ema chuan a hrila an an hon chuan safe chhungah chuan diamond chu ema thinlung bula awm thu a lo inziaka ema chuan a thior chu diamond a siam ani tih hre chhuak ema chuan a thi chu lak thlak theilo thu hrila Bobby chuan thi chu ema atanga le thla lovin
emai chu thi tanga lak bo du tho soya Jimmy chuan thi chu man rodangin lak thla ka tum ve thunga Bobby chuan anam son Bobby chuan Jimmy chu avazuanin Bobby chuan Jimmy chu vazuanin in sual zui Jimmy chu tumlo de vinan thatta Bobby chuan Jimmy thi chana chuan emai chu puzuya chemte chu anin chuwa Bobby chuan a ke hnunga chuan chemte in a vit emai chuan alua achuwa hankap chu buntir Bobby chuan a hnunga ronzuin emai chuan kar chu tinunga tlana tumlai chuan Jimmy te kar chuan a lo danga a tlan san theilo hnuah chuan Bobby chu suwa ma se vura chuan in control zo lo in chu ava suzuya Bobby chu thowa ema tha tum chuan kar lam chawa pan ma se emai chu lo lo emai chuan vura chuan tlan chaw lo tuma Bobby chuan ava zui Bobby chuan vi tuma a vi thela vur chu vita emai chuan chemte chu la in a dara vita vur chu ke in ma ka rong chu vura tla in Bobby chuan nuk lut tela Bobby chuan emai thi a chuan man sakin a nuk lut tel tui thuk lamai hnu thlak lai chuan emai chuan chemte chuan Bobby mi ta tak chuan a vit ta sia mai chunglama chuan in hleu chho ngalin vur chu ti ke tuma topa chuan a chu ke theita ai nei na zungpun chu la in tuya chuan a paithla kan video te min lo en saka min lo like a min lo subscribe saka wangin in chunga kan lom tak meu ani